In sual hun lea kiwi le zawian an sual le zawian in an ne lo fangin an sual na in tifai tur chuan atilia zun chuan lo khungain kung khara chuan damdoi a handa saka zawian chu a chaw to hle apu chuan kha nawa I chaw to ilo lo tia zawian chuan zianana lutro te tia min shem na sate ania ti in a chang apu chuan fu in chu damdoi siama khi a lakdan kan zirang atia zawian chuan zir toila alo tia apu chuan makthut thut thei ati nu chuan an zira zawianan asiam chuan apu chuan laro ati chu kudala katum chu sa tilutuk chu athinrim tale ringot apu chuan khatin an lo energy song khoma lak tur min lo enro ati chuan olsam tak chuan a han la zawian chuan lo ein adam takok mai kiwi nen anin swala zawian chuan alo buma ithiam to hle me ati chu nangma zar fekalom zawian chuan alo ti chu anam leng dopa try in tifai le turin alo shem le mi bai chen chuan fu in chu ki in senior in tifai zok turin ati che ka shwayang che an ti an theng chu atifai mol mala damdoi atikrapal chu achar fai ti chuan senior te chu lo lutin damdoi ruk atum emoti in sianan zirtir tu ta hina chuan an thena zawian chuan bai chenin kiwi in fu in chu senior in tifai turin ati che alo ti wangin ka tifai ni kha ati bai chen chuan ka tilo reng baka senior a kal the lo thu ka chila a han tia zawian chuan a han pet popa rulin chuan top turin alo ti kiwi chuan zawian chu damdoi ruwa an puta ka chuan shemangu a han ti han feng pon ni e alo ti ve bok meeting san chuan rukru ani ka ringlo senior a khoi ngam dana tikhan senior a khoi chau khan shemro alo ti midang chuan soingam to lovin meeting san soyang chuan shema zawian thian te po an thin alo rim ve hle an senior bai chen le a thian te chu lokalin ram no aya an bet chu sakha an lo lak le saka zawian chuan tan in chu alo ning to hle a thian te chuan lo bel chuakin in kong khara chuan bai chen te chuan thil ngei tak an lo tara in an lu chia chu alo nuk na sa hle zawian in enga tinge a han ti chuan tu man bai chinan ati dan kha an lo soi tu lava zawian chu a chol ha dama zan an mut a hun ti chuan zawianan linzuwa chu somin thingzar chang chuan zianan atanga solal thisen indu ho chu an lo enam anin chuan kumzanga an damdon ani zawian chu apu bula kalin an thil mule shiate han shilam apu chuan ka khi mang anga mi lo that lo la ati chuan zawian chu chhuakin thingkung atang chuan chukin a en chiang dewa ka thun hwaya indam chungin innom don sin indu ami a han tia o an lo tirwala bang atang hian rula lo chhuaka sol tir chia hian thisen hi alo peluma zawian chuan insu alo ti atileng dop hluma sol tir chia nen anin beya linzuwa nen chuan ran chia in linzuwa chuan ipowar kha vanchak a han ti chuan zawian chuan a changin a chak a han ti linzuwa chuan rul bang khikara lo chhuak kha zawian hnunga a hmu
zau yan chu a hrilh zau yan chu thal ngal tupin rul nen chuan an in suala a hnuah chuan zau yan chuan a that thei shama ni khochelava nga lin zuwa po alo dan chhe mek sol tir chia chu a hmuh a zian an zirna lo lang han fing chuan nizan khan zau yan le sol lel tir anin beiti in thuthang atam hle a zau yan ilo shat puya emma hanti zau yan chuan o in suale zianan no pang atangin sol thisen in an oma ti in ye jun le leizung an ni thu asuyam asoi te pani chuan zau yan khan asengem an lo ti a rulin le han feng chu lokalin leizung chu an sopa an pani chuan lo phe turin an tipok an tisen an tes ve ti chuan agutanga solran nung bak alo chhuaka u chuan solal hi anun ronga henrang nung hian mishing an lo chil chuan an thinge nge yang ati pa chuan zirla te hi chandan chun chu an taksa ti chol hi a han ti chuan meeting san chuan alo ti zo ngala zau yan chuan sol man rua lo rumanin apun he na athuna alo en chianga atota mathaya bung som chang sum thum pani atang chang sum thum pathum chuti chuan mi te ma mi chan apiang kapa wana mi ma ka chan ve ang nima sila tu po mi te ma mi phat apiang kapa wana mi ma